tuntuma hianin unit 2 chapter 2 electrical measurements ti kha kan zir don ani uluk deuhin min lo ngai thak sakanga ti chuan a thei chuan he video hin lo en ani chuan textbook rem chang in lo keu pa anga a definition te a wording te kan riat chen theinan a that karinga kan zir tur ma saber chu Kirchhoff's first law antia hei hi Kirchhoff's current law KCL antia junction rule ti in an soibok thina hemi chungchang le hemi chapter kan zir tur bera chu electric current calculal vel a khan a current value engzat nge a resistance value engzat nge tiang chi zon chuana kha ani don ani Kirchhoff's first law ina a soi chu current circuit current hi khoya po a in to khom chuan a total current kha 0 ani zel ti ani hei he Kirchhoff's first law ina a soi chu ni a sum of the current meeting at any point in a circuit is always 0 kan du luk deuh chuan algebraic sum kan ti don ani algebraic sum circuit a oma heta hen point a oma current kha a in tok khom ta a thena kal chuak a in tok khom ti la a thena kal chuaka a thena luta I1 I2 nita sela I3 I4 I5 hei bel khom vek in 0 ni ti kha first law in a min thil chu ni I1 I2 I3 kan bela I4 I5 0 enga tinge I4 le I5 hi maina sakan lak kan ti chuan alut lam positive kan lak chuan I1 I2 I3 alut lam a chuak lam I4 le I5 kha negative in kan la anga chu algebraic sum ti ina aron kentel hi ani ti kha kan thenga langa ti chuan hi current khoya point to khomin kha junction kha point a khan total current kha 0 ani zel ti ani a Kirchhoff current law tia junction rule an ti boka tin he rule hi law of conservation of charge nen a in kung kai akal kop a in correspond kan ting chu a chuak ve to about exam apo Kirchhoff first law hi eng conservation of eng nen nge a in correspond ti kha conservation of charge ani ti kha kan thengal don nia Kirchhoff's second law kan en lenga Kirchhoff's voltage law loop rule ti in soibok thina he law hi nichena kan soyang thoin circuit a current kal chungchang ate chhuwa dan tur azun chhuwa dan tur chungchang soina kha ani a he law ina a soi chu sum of EMF le sum of product of current and resistance in closed circuit tiani hian a simple theng berin kan hrianga a statement ziak lo khan a statement chiar lo khan circuit a oma closed circuit a oma closed circuit chu current calculal in tok khom khoila ya mo kal dar ni lo current calculal na pakhat ania chu current calculal na pakhata chuan EMF enge moza ta oma chung bel khom le current le resistance in puntir chuak bel khom kha a in tluk zel ti ania ti hian kan enanga hei hi en chin taila A B C D ti taila closed circuit chu khoi nge kan ti chuan A B C A hi closed circuit chu ni closed circuit current calculal chuak current reng positive zo ka tang hian ti hian aron kalal zela hei hi heta tang aron kal hi I1 ti taila resistance masaber hi R1 ti taila heta tanga
current kal hi I true ti taila resistance hi R true R3 I3 R4 R5 hei hi current I4 ni ta se hei hi current I5 ni ta se ti hian sum of EMF hianin product resistance and current product to nu bel khom le atluk kan ti kha chu hemi mang hian soifia kan tuma kan endo na ni EMF engzat nge heta hi E1 a oma heta hi E2 a oma ti chuan closed circuit kan enta closed circuit chu in A B C A kan nei ta heta tang hian ti hian tin a calculal ta he closed circuit a hian EMF eng nge E1 le E2 hemi pani bel khom hian nge tluk tur product of resistance and current eng nge I1 R1 a oma I2 R2 a oma I3 R3 a boka helai hi kan riat chen lo chuan an huwa buai ol deuh hleka sum of EMF hemi pani bel khom hian heng product of resistance and current bel khom hi atlukani ti kha loop rule in min hril kha ni ta ani ti chuan algebraic sum tho ani wangin assign kan ngai poimo do na positive nge negative heti zong hian current hi akal ta heti hian heti akal kwal hi heti zong a kwal hi anticlockwise hi positive kan lak chuan anticlockwise kha positive kan lak chuan clockwise kha negative in kan la anga hemi bi ka hian E1 hi kan en chuan hei E1 he tena rong kala ti hian akal kwal anga ngai ani a anticlockwise in akala positive in kan la a E2 hi akal dan hi kan en ve thunga hei heta tang hian rong kala ti hian tin akal kwal ve thunga hei hi a sei zok ki positive zok zel atangin ron chuaka ti hian akal kwal ve thunga E2 hi negative ani ve thung tlat maya heta chuan ti chuan hei hi ni ta sum of EMFs ani ta ni EMF dang om to lo product of current and resistance su pathum kan nei I1 hi anticlockwise in akala positive in kan la I1 R1 I2 hi hei heti zong hin rong kal le a positive in kan la le I2 R2 I3 ve thung chu hei heti hian akal tatlata he circuit a chuan negative in kan la nga I3 R3 hei hi second law ina soi loop rule ina soi chu ni algebraic sum of EMF is equal to algebraic sum of product of current and resistance ani anoi lama hian la ve thung taila heti zong anticlockwise ho hi positive in la taila E2 hi positive ani don in the loop ADCA la ve thung taila hei helama chuan I3 kan jiang ma saber theya E2 E hi jiang ma sale photang enga tinge positive ani tak ta hian E2 hi hnuai lama chu heti hian akal kuala anticlockwise in positive in kan la E danga om to lo bel khom pui tur I3 R3 positive in kan la le thei I4 R4 po positive in kan la le thei I5 R5 po positive in kan la le thei hei heti zong akal kual vek hi ni tlat me hnui lama hi chuan kha loop rule ina soi second law ina a soi chu nia thil har sa om lem lo le hi Wheatstone bridge le a principle soi fi na turang itani Wheatstone bridge chu enge kan ti chuan arrangement resistance in rem dan chikhat ani maya hetianga resistance palia in rema alaya galvanometer emo current kaltlang theina emo resistance dang emo a om hian Wheatstone bridge chu ni Wheatstone bridge principle nelovin Wheatstone bridge ang taka resistance pali hetianga in rem hian Wheatstone bridge antia chu enge tangkai na kan ti chuan he Wheatstone bridge mang hian resistance
calculate thei dan kung rang ranga ol sam jok na a omani chu kan zir do na chu Wheatstone Bridge principle ti henin ngatani Wheatstone Bridge chu hei hi ni ta a principle chu enge a principle om tur chuan ti hian if no current flows through galvanometer G ti hi a om photangai chumi om tur chuan ti hian kan enanga ta hian battery kan connect ta a in tir na an battery kan connect a kan on ngal akal ngal ani tan current lu ta tan current a chhuak ani resistance palia hian current akal dhar ta a center a hian akal boka galvanometer a ti chuan he resistance value hi hi r tak hi thak kwal ta ila heng ho hi angai reng kan mang en tinan 4 ohms 8 ohms hi 10 ohms te mo mang taila ti chuan hemi value hi kan thak kwal ta atira true daila 3 in emoti khan kan thak kwal ani helai poimo a kan thak kwal nuwa khan heta hian current akal mi alo hun galvanometer current in a 0 tluk hun kha aron the ani chulai tak chu riat chen ngai lai chu ani a resistance pali ti son kan rem ta a value chi rang kan da a ti chuan hei thak kwal thein kan siam tabi ka r hi kan thak kwal resistance value hi atopa chuan galvanometer current aron kalmi alo hun 0 ako hun kha tlat maya galvanometer in 0 ko hun kha chuta tak chuan he bridge sahi balance ani ti in an soita a balance bridge an ti ni he bridge sahi a in balance ta an tia a in balance chuan resistance ratio p by q le r by x hi a in tluk nge ti kha Wheatstone Bridge principle choni tani current galvanometer a kaltlang lo chuan bridge sa in balance a chung lam resistance ratio le anwai lam resistance ratio hi a in tlukani ti kha Wheatstone Bridge principle ani hei hi a in tluk dan tak approve hi kan zir don chia tinani chowa tuna kan riat chin chu bridge sa oma arrangement of resistance ani he arrangement a hian helaya avalu a engbera mo hi kan thak kwala atopa a center a hian current a kalve mi alo hun alo omta a chuta chuan bridge in balance an tia resistance chunglam pani ratio le anwai lam ratio hi alo in tlukta ani chu no current ani chuan hei hi kan mu thei ti kha an ta ni chu Kirchhoff second law mang khan kan proof anga condition of balance bridge using Kirchhoff's laws hi kan in don ani heta hianin balance bridge kan soi to a balance bridge chu galvanometer current kal lo chuan he condition hi aron omani a in balance he condition hi aron omani ti kha kan zira helaya current kal lo wangot hian hei hi engtin nge lo chua ti lai kha kan zero tur chu ani ta ni hei kan en chuan he condition of balance bridge hi Kirchhoff's law ni lo thil dang mang point approve theya amaro chu tuna kan en tur chu Kirchhoff's law mangin ani a hei hi bot question a voi engemaw za ta chuak to a chuin mark li puina chuak thin ti kha kan hrebok don nia heta hian kan en ta a current I lu ta heta hian ta hian mun nia in then ta a I1 le I2 o hetain I1 thokha I2 thokha ain then ta ani ti chuan ela hian I1 kha peng le a I3 kan tianga galvanometer lu thi hela hian I1 atanga I3 pai kha akal ta a heta hian I2 heta hian en current nge ron suk thla I3 heta hian I2 le I3 in bel khom kha akal ve thung he ta tang hian I2 ron kala so kan muta ani ti chuan circuit kan close a da hian current kan kal tlang tir ta a current kan kal tlang tira resistance kan adjust a chuan hemi
current kal lo hun kha kan en don ani chumi ma chuan hei hi en taila loop loop ti le close part close circuit ti khain ang renga a b d a hi en taila hei a b d a hei hi anti clockwise hi positive in kan la anga loop a b d a a Kirchhoff's voltage law a second law ha kan apply chuan enge kan hmu thei product of resistance and current kan hmu a I1 P PI1 po ti la engma dang lamna chuang lo ti chuan heta hian I3 ti hian a chuk thla a I3G ani le a I2 he ti zong hena kal ve ta thunga heta chuan he ti zong a kal hi positive kan lak chuan I2 hi chu negative kan lak nga ya I2R chuan hei hi sum of product of resistance and current G hi resistance of galvanometer ani hala 0 nga tinge tluk ta hian EMF om lo he loop a hian sum of EMF tur kha 0 ni hetiang che hian loop pakhat zok sola le taila B C D B kan en chuan KVL tho hi apply ta ila nge kan hmu thei heta hian heti zong hi kan du chuan positive in kan la theya kan du zok clockwise le anti clockwise ka positive in kan la the ma se kan lak lo zok kain opposite kha negative zel tur ani maya heta hian heti zong hian positive in la ve thung tai la I3 positive ala ni thowanga I3G anianga ti chuan plus hey I2 plus I3 hey hi eng resistance nge om x ani le maya he lai hi la om ta hey hi he ti zong he rong kal ve ta thung tlat maya chumi om zia chu minus in kan la ve thunga I1 minus I3 Q0 ani don ta ni kha second law kan apply kan hmu chu ni a ti chuan heta tanga kan hmu hi condition kha kan apply don ta ni chi na mi kha hei kan thak thenga atopa current galvanometer akal tlang lova chu taka chu if I3 in 0 tlukin I3 in 0 tlukhan eng thil nge kan nei tak helai hi ti hian kan ziak mai nga helai I3 aya hian 0 dona ti chuan a chung lama kan ziak enge labang I1P alabanga minus I2R 0 heta tang hian kan hmu thei chu I1P in I2R tlukti kan lo muta he right hand side ta in son pheya I3 in 0 tluk na hi ta hian apply vele ta thungila helai hian 0 lo omanga helai hian 0 lo om le anga helai hian 0 lo om le anga enge kan hmu ta khang he chu zi angai to lo heta tanga ron om tur chu I1X minus anianga heta tanga ron om tur chu hey hi I2 plus I3 zokania I2 plus I3 zokania I3 aya hian 0 kan da a I2X zokni ti chuan minus heta hian enge om le kan ti chuan I1Q0 ti chuan hei hi te kan ziak le theya I2X is equal to I1Q he ta hian ziak chole tai la helam hi kan ziak ma sa theya kan du chuan I1Q I2X ti hian a lo chuak ta a ti chuan hei hi equation 1 ti la hei hi true ti ila divide ta ila ratio la ta ila dividing 1 by true ti taila hei kan hmudon I1P I1Q I2R
I through X hei le hein kan se langa hei le hein kan se langa PQ RX alo tluk don ta a hei hi condition of balance bridge kan ti kha lo ni ta ni hei hi Kirchhoff's law manga condition of balance bridge kan mu dan kan mu chua dan kan proof dan chu alo ni ta ni ti chuan he condition of balance bridge hi kongrang rangin meter bridge sa khan kan apply don ta a meter bridge sa apply dan a chuan x mo r mo p mo eng mo ber zon nan kan mang thei dona chu chu kan zir le ang hei hi Wheatstone bridge ani a meter bridge tia kan soi thin kha ani boka ti chuan hei hi tak taka alan dan ani a helai point abok thia thia om hi where kan connect theina tur ani a helai in car ola hian resistance sada theya helai in car ola hian resistance sada theile a helai hi galvanometer omna tur ani a helai more in car hi centimeter za chi ani a chu chu meter khat ani a meter khat ani awangin he wer sei zong hi meter khat ani awangin a hminga meter bridge ti in an vo boka chungte po chu question a chuak to nge ni engwangin nge Wheatstone bridge ti hi meter bridge an ti kher a chan chu resistance wer an mana kha meter khat ani wangani ti chuan hei hi atak taka alan dan ni a connection kan siam chuan hetiang hian om don ani he ta hian resistance ada thia he ta hian resistance ada thia box kan da he ta chuan unknown resistance kan da thunga galvanometer kha he ta hian a oma a bor le lam hi helaya hian kan vuah tur kha ania slide thei ania helai hian a slide thei awangin slide where bridge tin he meter bridge Wheatstone bridge hi an soi tho boka ti chuan hei hi battery kha ni maya ki hi angai kher kan ti chuan a vuah theya heta tangin a on off thei boka battery aya eliminator aman theya hei hi alan dan pa ngai ni a circuit kan hriat chen du chuan hei hi alan dan ani le ta ni hei battery kha ni a hei meter khat scale helai hi balance point ani a balance point le lam kha L1 a le lam L2 kan ti kha ani a hei resistance pani omna kan ti kha ani ti khan meter bridge chu alan dan kan hriat chen thei arin oma meter bridge chu alan dan kan hu to a alan dan atang khan enge chhor tang kai theina tur ama sabera chuan to find unknown resistance zon nan engtinge kan man theyang a circuit kha heti hian alo om ta a hei hi meter bridge kha alo ni ta a ta hian battery kan connect a ta hian resistance box kan da anga R ale lama hian resistance kan la hriat thei lova kha kan da ve thunga X hei hi resistance where kha nia helai hian galvanometer a oma helai hian jockey a oma current kan tikal ngala key kan on ngala ten sia kila thowana heta hian soima sak ngai chu hei hi engzat nge ti zon chuana tur kan zir do na nichina kan circuit nen khan enge a in an na ti kha kan en photanga nichina kan circuit a khan he ti hian a om ta a ti hian ta hian galvanometer a omani ti hian galvanometer a oma ta hian a in zomani hei hi P by Q or PQ RX kan tia tu na ero chuan a chunglama hian R kan da a ta hian X kan da a ta hian PQ helam hi P helam hi Q ni chu hemi in annala hriat fu phot lo chuan a om je hi hriat thiam har thina helai resistance P le QI a hian ti hian resistance kha kan da top ti na ni ti hian a tluanin
ti hian resistance kha kan da top ti na ni a chuan hei hian in he lai hian vazom ta sela he lampang zong hi p he lampang zong hi q ti na ni ti chuan he lai galvanometer mor hian he lai hi vazom ta sela he lampang zong hi p he lam zong hi q p liana q ate don ti na ni a chu mi om je chu he wire top mang hian hei hi resistance kha ni top ta hian he wire hi he laia kan vazom chuan p kan ti te a q kan ti lian he laia kan vazom chuan q kan ti te a p kan ti lian chu mi om je chu p value le q value kha kan adjust kwal char char ti na ni a p value le q value kan thak kwal char char ti na ni a ti chuan he ti hian a oma he ta hian kan da a q ate a p lianak ta hian current ala kal en tin an I G hian 0 la thluk lo ma se hi kan son kwal a khoi lai emo a en tin an helai vela emo tak hian helai vela kan da a p kan ti te ta q kan ti len lai tak hian hei hian 0 aron tluk thei hun kha a om ta a chu ta hian en ve thung taila hei hi kan son kwal a helaya current hian in galvanometer current hian 0 tluk thei hun kha kan zong ta a ti chuan helai hi null point tia kan soi thin ani a null point kan muta helam pang sei zong hi l alo ni ta a helam sei zong hi 100 minus l kan ti ve thunga achan chu hei hi 100 cm ani a hei l cm ani chuan hei 100 minus l cm ani ti hian kan lo nei ta hei nen hian kan ngai tua zomangai ta a ama kha chuan helai resistance kan thak kwal a ti hian a oma fix in a oma hei hi hei kan thak kwal a hemi value hi atopa hemi 0 alo ni thei hun kan zonga tu nei ro chuan where kha ti hian a om topa kan zom na azir khan p kan ti te a q kan ti liana kan adjust ve ani balance bridge kan mu a he relation hi kan lo nei ta a p by q r by x alangai reng resistance is always proportional to length ti hi a formula kan nei sa kan zir to sa kha ania chumi om zia chu helai resistance p hi proportional to length l anianga resistance q hi proportional to length 100 minus l anianga a ratio kan lak chuan proportion pani thil proportion in ang pani ratio kan lak chuan equal alo chuak thina l by 100 minus l alo ni don ta ni chuan hei hi ti hian ti taila p by q a ya hian l by 100 minus l kan da thei hei hemi ai hian r by x lo ni le ta a hei hi kan rearrange chuan x hi helama hen ron chowa 100 minus l hi chunglama chowa l hnuai lama he ta r hi lo om ta hei hi unknown resistance kan zon chua thei dan tur chu alo ni le tamai ni hemi bang hian unknown resistance kan zong chu enge ol sam tak na chu meter bridge bang khan link kan te theya link ki ol sam takin kan te the ni man ro khan pa ngai mi lovin link kan te thei chuan hei l le l hi kan hriat chuan hei hi resistance box resistance value hriat sa thei ania hei kan hriat sa a link hi he instrument mang hian meter bridge mang hian olsam takin kan jong chuak theya chuti ni chuan kan resistance hriat lo kha kan chok chuak thei ta ti na ni hei hi unknown resistance zon dan chu ani maya hemi mang tho hian unknown resistance compare dan om le a in le loknga tunami kha to find unknown resistance ti ni a to compare unknown resistance using meter bridge kan ti lenga
engting metal bridge mga unknown resistance kan compare ang tuna kan formula mu chu kha x 100 minus l r ania he r hi resistance box ami kan riat sa kha ania he x kan zon chu tur ani tuna ve thung chuan unknown resistance riat low entinan r1 and r2 hi compare kan dua avalu kan ri ilova kan te dan tur chu heta hian r1 kan da phot tinani ti chuan balance point kan zong ta a entinan kan balance point mu kha he lai vela hen lo ni ta se he lam zong hi l1 kan tianga he lam zong hi 100 minus l1 alo nianga ti chuan he formula mang hian r1 chuan enge tluk tak 100 minus l1 hi r ti hi ni mai don ani hei hi kan remove anga r2 kan da le anga balance point kan zong le anga kan balance point zon akha amami ang chi akha ni to kher lovanga he lai nai dewa hin ron mai thei l2 kan ti thunga helai hi 100 minus l2 kan ve thunga ti chuan he formula mang hian r2 chu 100 minus l2 r alo ni ve lenga kan compare don awangin compare ti omje chu ratio lak ti na ani pakhat ve a 100 minus l1 r punti na kan da nga hi chunglama a chho ve thunga l2 100 minus l2 r he ta hen ron ve thunga hemi r hi heleng kan sela lo chuak tur chu r1 is to r2 chu l2 hi kan ziak pasanga 100 minus l1 hi la le a 100 minus l2 hi meter bridge mga unknown resistance kan compare thei dan chu alo ni ta ni han meter bridge alim kan en nen khan han ngai tu ta ila practical a hi a thina nge in ti ani thina i practical a kan ti huna khami hemi theory ngai tu chung hian ti kan tum don nia